tai ti sina thlan kan thleng do ne voi ni hi August ni ruk sang ni som ni pa ni ania tuna hen jing dar ko le chan ve vel ania helai tai ti sina thlan bula hian truck accident a om an tia wangin ti hian kan vakkala bu fai phur na mun kan thlenge ti hian helai hian a let thla kong hian a dol lo ni na lang he mi te hi zan ni vel tuilu ta kong chiat wangin an riak to a truck pathum in zuan nia ama saber hi ti hian a che sual ta van do thlak tak main zingdar riat velbor tukin zingdar riat velbor kha ani mela a che sual hun hi an pathum jon ron in zui chawin hi ma saber ania zol nuama da tur bu fai phur ania hnung a khuanin a ron kal rual pui te hi kan hmuna da tur le korte thawenga da tur ani boka ani hian bu fai bek zani somruk velbor a phura nge mozat chu sira khwana vor chuaka ti hian nei kan vathlen hianin bungruan lo thiar chuak vel meka lai hi ara pialna ani metar somni velbor niang van nei khop mai hi helai hian ron tlan chawin kong hian dol talawa hatia akenung lam ina dai min thla a let thla muang chang a let thla nia kong thlang chia hianin thingkung oma chu chon lo danga mai ro chu dang ne lovin ti khan a del phong thla chu in let thla muang changin na thlanga khon thingkung dang lian ang rang deuh mai lo om le chu a del phong le a chu ero chu tu na khwanin a ke pahnih a hnung khon a thut bet chia a rem ang rang deuh mai ti khona in ngat ani dik zong dewin a hmalama khwan na khar kum ni lian vak lo in a dang boka tuna hian sermun lam weme le osbung mun branch weme te accident na lam che chul na lam pan hian an kal meka tlo mai chuin hian tran pui turin an ron thok chuak ani bungrot la dar velte an char khom meka helai kong he zim hrim mai hei kong sir hi lei vung deuh reuh ni mai awm ania metal tho chu nia midang panan tlan na tho an dai na hnu tho nimin lam le vo in lama tukin zing lam zan ni berang chu khamia ru asur tamlu tuk khanin an lo ti nem zual deuh te pawnianga nimin khan pakhat chu tlan tlang hlau maya truck bu fai phur tho ni hi van duaya tangta ni mai ro chu hetia an tlan hi a ke hnung lam khatia in pai thla an hniam ta suta khan a let thla khan a ron zuang chuak man hlawa driver hi na le hliam em nei lovin driver hi ma chawa chuang ani a hmuna khon chuk thla chin hrim teang bu fai bek chu dar phung maya ma se hei a sil polin man hi tha emaya a bun dar tam lo zok khop mai let thla top si kha bek engzat nge neng o bek zani somruk vela phura bek za po hi a bun chuak
tling lo hial mai thei thlang lama te khuan a awm a hian hmun oi ang reng tak mai nia hmun hi rem si lo lei nget lo nen ei ti hian a thing delh phong tak mai a hian a zuk ding a van nei ang reng khop mai hei hian lo dang ta lo ni sela chuanin a lum thui viau in a rin awm ani khu lai te pawh khuan buk fai bek a awm lo awm khop mai chele hret sela chu a ai thuel a lum thla thei ani van nei ang reng khop mai motor pawh chheh lutuk lovin hian ding leh hlau mai a ti hian a chezel tur ven nan hrui zen ten thei ang ang an lo kai ve a hmalam te hi en chinang oi khop mai a kep lam hi engmah tau a nei lem lo ani hmel driver hming te a motor nei tu han ti ang chi te kha chi soi lang lo mai langin a sok leilan ani a motor a hi hian a dik zawng deuh ang hian tlem a awn deuh na zuk ding a tia tlan chho hi helai zawn a khuar ah hian tlan chhoin ti hian a dawl lo a tawlh liam thla ta ani an mah ni ho te pawh a biak te chu kan han bia mai ro chu ti hian ani nuai nuai nen engmah chiang kuang lo a sound a tha lo thin bawk nen an mah ni biak na hi chu ti lang lo mai langin tha nge tai te sen a thlan bul ani ti hian thiar chu ang ang hi motor ah hian langa nimin lama tlan tlang buhfai dah tura kal tlang kha rawn let leh dawn a chumi ah chuan an hlang chu an rawn thleng tan hlawm a ser hmun leh bung hmun lam te uai me takin ti hian tranpui ngai te tranpui turin an rawn thawk chhuak ani a hmun a awi sia le nem bawk nen hau tak khawp mai a buhfai lak chhuah pawh motor a mi phei khu chu lak chhuah ngam ala ni lo tikhuanin a sira a bun chhuah ho a khu an thiar chhuak anga crane lo thlen hunah recovery van lo thlen hunah han thlung het chela motor te chu tiang a nih loh chuanin a motor a la awm a khu chu a lak ngam lo ani
bu fai hi zol nuam a dah tur ani a ti hian storekeeper te han biain anin han harsat na te hriain alo receive sak le tho dawna hetian phut thlak ang hi kong mu mal lo nen bek khat put chua po voi khat put chua po ha na tham ani zel ani tikhuan han ani tlara tukin lama information an han don kanin na thoka chuak nge mozat an lo om to wangin na tlang tur hen tam tak thok chuak thei lawa ni korsen havut thi pu mangai sanga bung hun branch lam ron pu chho trak trak mai tlangwal ma ro te pu bi rem rot ki mate ram thleng lian ate tlangwal robin hood ta bek ni ka pu to te ni hau tak trau trau khop mai ron pu chho le don pu bi rem rot ki mate tlangwal biu zi ate tlangwal al tin khu ma tuna motor che chulna lai hi west bung hun khuwa tangin kilometer som le pathum kilometer som pathum vel bor ani emo sitiang vel chu ni ka ring chuk thlaleang a hmuna khuan tlangwal al chuan moya te hei bung hmun lam ueme president po tina sa tur khop mai hau tak khop mai ser hmun lam purwat sanga khu ta bu fai bek chek top na thleng khu chuk thla chini langin ti khian a ding vu mai a le nem boxia oi boxia chet vela har khop mai a thlang lama bu fai bek lak chu po hi la om deuh ani che thu taron let thale thut thei ni mai om hi nia
hei purin chan a ser mun thosi le vai mi te tama pakhu tual pakhu deuh lai reng lo chuanin oma nuam lo ani helai hian a chek khawm tam ang renga thli ka chawila hi tlangval em kia lo chuk le a tlangval em kia pu em kia na ron pu le ta tlangval pu em kia ani lo om khop mai helai bek put chho ringot po he khi lai khian a motor khi om vu mai si hilai khian han chek phota rem lo wangin ta tang khian han zon chho le a chak dewa tang khan pu le ta ni hnungah te hian tikhian la ron tla lo a huk vela in bat tang te pawh la awm a hnuai vela zukal pawh hi nuam lo ang reng viau mai ha hlom ta ni pawh ni se bek khat tal chu kan zuk pu ve hrim ange tikhanin tihian chhun chafak dal an hawp a motor kha khawih chet ngam ani lo wangin a chhunga buhfai kha lak chhuah thei ni lo a recovery van lo thlen hunah naktuk lamah thlung betin naktuk lamah thathara beih leh turin tihian an trin san dawn ani